ole clear tu te chibe le vek ole tu tuma chuan hei news rap thlak tak mai hria tur om le tlat maya hei tun lai ha channel sang sang ate poni vai sual tak tak khur tak tak mi han Pawngsual mai te han tha mai ang chi hre mi lo hi an ron pung tual tual moti tur hianin hria tur tam tak an omani tu tuma kan en ho tur po hi indiaram chhunga thleng ani a Karnataka state thleng ani a US nula pakhat foreigner pakhat kha an lo hrai ruya an lo Pawngsual le ania arap thla khop maya heng vai sual le hurzet poisak nei lo te wang hian India ram kan mual phosing tamal mal khop maya engponi se thil thlen dan kan en chawang US mei che khwal zin Pawngsual ani Karnataka state kho pakhat kuta khua Kodagu district US mei che khwal zin kumsomni peruk mi chu a thlen na Devi Villa homestay a Pawngsual ani he thil hi tun thla April som pakwa thleng khania police soidanin heta na thok erong bol tu kuk Jharkhand mi Vijesh Kumar chuan he mei che in tura arukin namdoi apol saka ni khoshelawa om nuwa akhwai khemta ani he mei che hian achunga thil thleng hi a report lo nan ni thum chung homestay wifi an ti to pa ma se he mei che hian homestay nei tu te hna Mysuru akal tur thu asoya Mysuru athlen vele US embassy abepopa US embassy chuan Mysuru khua a thu nei tu te bepop vele in case an register ta ani he thil thleng an hriat hian Delhi le Chennai atangin Ministry of Home Affairs official te chuan thole ni khan Kodagu an pan ngal ani police te chuan homestay nei tu le Vijesh Kumar hi an man ngala thu zo fi atan thale me ni kuwa thleng custody an kolang Tourism Department chuan ni somni pathum thali sani somni paruk khan he homestay license an ti top ngal bok Karnataka Home Minister Parameswara chuan heti ang thil thleng hian state mai ba ka India mai hatibala abekin rampon lammi chunga athlen hian state le India mai atibal zual dan waya diktakin thil ti sual tu te chunga hremna lek aniang ati anron ti bokani a zelo khop maya India ram chunga hian foreigner fel tak tak te lo khwai khem ri hi hria turi atam to em ane chuan he thil thleng chung changa hian aron soi zauna hi kan chiar chhole lokanga he thil hi kuta khua Devi Villa homestay a thlenga US Washington atanga ron zin meichia hi a in tura rui thei thil an polsak nuwa Pawngsual ani thua soi ami pani man an nia pakha chu homestay a kukle caretaker na thok Jharkhand mi Vijesh Kumar ania Pawngsual tua pu ni in manane adang pakha chu homestay nei tu Visal Ponana ania he thil thleng hi ze pui atuma wang le thu nei tu te hril lo wanga manani anon ti boka ne arap thla khop maya foreigner polite pui mo India ram anu mani ti aron zina hete anga beisina sang tak nei chunga ron zinte kan lo don son dan te an chunga adik lo taka kan lo che dan te han thlir phei churin a za thla ngoi ma Indian ani te po hi a za thak to em mai ne hei tun hnaya changani lawa man atang to khan ani ya India ramaron zin foreigner kan ti tam tak te vai sual le hurzet tual tha po hreilo tam tak khanin an lo khoi khema khatiang ang an Pawngsual ani ti hriat tur hi tam tak oma kan lo hre teu to boka a then chu nu pa lo kal ten nia then chu in ngai zong te pon ni ati khan lo hrai ruya lo Pawngsual ang chi te le nge an bial pa te an pasal te lo soi saka mo lo soi sak phota anwa an bial nu te an nu pui te lo khoi khem liang kha vai zinga hianin khatin ti hrelo kha an tam em maya tun tuma thil thleng po hi US lampang thu nei tu te hianin ang tin nge man lak zel don mo hriat mi lawani India ram chunga abik takin hei tun lai chho phei chu tourist kan nga chho na sakhop maya Mizoram a rel ron lut chowa ti hianin vai kan ti te heta sap kan ti te namdang Korean kan ti thlengin kan nga sot em ani khateng te ni wang khan he thil thlenga tanga mo ril ru lo lang ta chu tourism lampanga kan sang chho chak khop maya Mizo mei chia te fimkhur thar angai hle ni ti hi chiang hle ni hei hi kan soi tam le mo mai tam takhin Mizo mei chia te in soi tel tral thina chu ti khati om thadu lo te chu kan hrem mai do na an phu dok hrem nan mu mai do na lom hi kan han ti dengo ta amaro chu Mizo mei chia te soi lo thei lo hi an din la yom tlatani hei tu nami po Karnataka state a thlenga ni ya homestay ya ti khan thlenga ni yan hrai ruya an khoi khem zui ani ya
mizo mei chia te state danga India ram chang ani lawa ram pon thleng pon ani kan dar to em maya khating ang te nen lam khanin fimkhur tura kanin ngen thar le te po hi in ngen top ti hi thei lawani hai kan soi thina awareness kan ti te social media in lan dan tok thiam te social media man dan thiam apoi mo zia te kan soi na sa em ani ta khan tuna thil thleng te po hi mizo mai chia tam tak hian in kan tok ve thei in tok ve thei reng ani ti te alawin hrenon ram ula fimkhur zual turin kanin ngen lom ani ani lo chuan vai mo sual zia te vai zong zong ani chong lawa amaro chu India ram hei Mizoram po ni ya tun lai kan hriat tam ber chu vai sual vai hur kan ti te mo tual tha po hrelo kan ti don nge khating ang poi sak nei lo ten chu mi chu an khuai khem le to ti te an that le to ti te ani deuh zel ani Mizoram po ni ya hei nam dang foreigner kan ti sap palian pui te hian in India rama tuna news kan hriat ang chi in khuai khem kan ti te in Pawngsual kan ti te heting ang chi an ron thlen te poi an ron khoi hriat tur hi atam lo hle mo mizo rama po kan hriat tam ber chu vai chu mi te chuan in Mizo Nula an khuai kheme te ang chi te ani tlang pui ani India ram chunga po he tur mi ang chi foreigner US Nula ron zina ti kan homestay ya lo hrai ruwe lo Pawngsual ani khati ang khan atam zo ka chuan poi khoi tu hi mo vai Indian kan Indian pui te an lo ni zel mai ani chu wang chuan mizo mei chia te state danga te foreign te po fimkhur thar le turin kanin ngen le duwa mizo mi pa ni lem lo nam dang lo rin burang chi te kha rin dan tok thiam thar le turin kanin ngen lom ani ani lo chuan hei tuna mi ang chi te mo ti khan ring takin tuin tur ani emo engemo tunlai phechun khua luma ti khanin an han pe an lo hrai rui kha ni deuh reng maya mo kha mizo mei chia te tok in pal chuan poi don le chu wang chuan in nam dang laka mo fimkhur thar turin ring mai lo turin bo huam lo tur khanin kanin ngen thar le ni ta sela hei tuna news kan hriat ang te po mani po kan hriat tawang khan chan mari west ti khan mizo mei chia te zana chuak thin te nam dang vai kan ti ten an lo buma an poi sapek ten chu sak le ve ka ti khanin an that lo chau khani ya news bon tak mo rap thak ani tina kan news hriat hi ani tel hian rap thak tulamon le ti tur hi ani chhotat maya chu wang chuan khoi hmuna po mila mo eng na thok po ni la ke chu ka thian te hian rin omani vai mani se ka ring ani tiang hian min ti ve don lo tia ril ru ti thlamuang mai kan ni chuanin kan che suwa khut thai ani ti kha kan hriat non fo wangai ne youtuber adanga po hian hetiang lampang soi thin hi mo tam tak kan oma soi ngun po ngai ni ani lawa enge mo thlen nuwa ang chiam khan je hi thin lawa tuntruma thil thleng mo kan news rap thak tak kan hriat po hian in khovel adeng chuak ne hle ni hei tam takin India ram chunga chuan zin ngam chi po ni lo mo an mi pa te an sual mai mi han tha mai te han hrai mai te han Pawngsual mai te an team mi lawa chu wang chung ka zin du to lo ni tia soi chuak social media ron out chuak te hriat tur tam tak hian to ni tuna kan hriat ang khan an homestay license te han ti top sak nga la ti khan Karnataka Home Minister te ron tong chuaka thil ti sual tu te hian an phu tok hremna an hmungei don ani ti khan ron out chuak ngal khania thlamuan thlak ang reng khop mai amaro chu tourist kan hip zela tur hi mo Indian hetiang vai thadu lo Pawngsual te tual tha te in pei at kan ti don nge ni heng ho wang hianin tourist ron tam zel tur te po hi an tam zel theilawang ti te po hi thil lo thonom takani hei foreigner kan ti ngat phei chu social media achak to ro pui si ti khan India ram hlawom mai han vai an sual mai kal lo to pila ni mai lo man ti vai chuanin Mizoram thlengin ngong thui tak anei thereng mai ni hei tun lai phei chu Mizoram chunga kan hriat nu vek ani mo foreigner kan ti te tourist ro po foreigner kan ti te tual chung mi kan ti te ram chung mi kan ti te kan nga sot maya kha kan ram tan mi pui izon na tan te po thil tha tak ani chhome ka khatiang kara khan tunami ang news du lo tak India ram thleng hian in Mizoram thlengin ron ngong tel thei vek ani ti te han hriat phe chon thin hi arim zol hle chuan china kan soyang khan Mizo mei chia te
fimkhur thar turin state danga om te habik takin kan han ngen chewa Mizoram chunga om Mizo hmeichhia te pawh kha kan ngen thar le lom cheu ani